Fahrah Rampuia Bungsari na Rampuia te Chhiartu chu ser munzol rama chuan ria buk swalin an lo buai ve hle maya sazuknu a thabok nen an phur tlangin zukchal ka nge chu anin be seilom thawani buk an swal zo chuan an silai ten endika si chang turin an chuak tangala si an thlenga sanu chu lo chiar tupa sazuknu thar tak tak pho alo omnuala an phur tlang kher mai ma se an vai chana tan chuan chu si chu lian tok si lo Rampuia chuan ma zuala le rin thanga hne na chuan helai si hi in pahni in lo chang ula sulai mualet liama mi si kha kalo va enange a hanti a rin thanga chuan ani chuan ke po in Rampuia chan na tur kormong lama khwan si chan tur chu ka hria sin helai si hi chu pakhat po in veng zo lutuk ma zual nang heta hian lo om mai ta che chan kan ti zawa ni maya a hanti a an soi khom nak nak nu chuan thati tlang in Rampuia le rin thanga chu an sa chan na tur lam panin an liam ve ta ngala ma zuala chuan a thiante an kalyam nu chuan thangte a do zui ngala zukchal nge mai ka tum chuan a thangte do a chuan a thutarana Rampuia chu a si chan tur lam pana kalzelin si hmuna thlen chuan sakhi chal hian si tui alo dot meka sazukka tum anni awang chuan kap du lavin atui dot zo akalyam nu thleng chu anga ka sazuk nu thar a mu ve tho bok nen thinglon na ol samlaya chuan thangte ado a thu zui ta ngala rin thanga po asa chan na mun tur chu apan zela korte dam deuh hi zo thla a asi chan na tur po thleng chep to sazuk nu ai lian tur ma hi nu thar thatak hi a mu thazela he zukchal hi chu lian don mange ka nge yavan chak om vele atiril runau nawa chutia ngai tu a akal mop lai chuan korsi ra tang hian ram siali aron dok phei puat maya rin thanga chuan silai le kang man lo ram sial ki zum tak mai chuan anak nem laia chuan athil tlang zui shoya a che zui thata a thing zui tanok noka adul apir na vun chu a thing pe a korte tui tling ti chip chep muna chuan rin thanga chu ata thlora chele tu reng a om to lo chu ram sial huai sar tak mai chuan a thi le thi lo fia nan achil phuan chu a han fara chile tur om lo ti a shat nu chuan akal san ve tamaya ni anyam to hle maya Rampuia le ma zuala chuan an chan pa chanchin shelek lo chuan zukchal ka tumin an thangte do a chuan chet po che thangam lo lekin an lo la thu chara sakhi te chuan chang chua ka an du ber zukchale ro a thom ri wa tak ngial po an la she si lo Rampuia chu zukchal chan chua nge tumin ala thu khiawa tlanga ni aliam chep to si salian thom reng sha tur om si lo tikhopa sanuthar thasi thom van re vele ti in aril ro kom mela zanjak tur kan ni thawa thar kaiden zan la nak tuk le zan chawala ni boka chhiante ho ma in ho ila zanjia kalawa chuang te ang ti in a thangte do atang chuan chukatuma asilai te chu ak thate te a chuti lai chuan si chakmwala tang chuan thom aron ri thlatarap rapa Rampuia chuan salian thom nge ani ti a thom na dana chuan hailo dim tak hian a thule a asilai a chuka mai thei turina humrem le ngal sawa thom po chu si lampanin a ron ri nai zela a thom ana in mau ro te chu thliak ri rupa Rampuia chuan zukchal nge ani chu ring nget bur to a ala mu phalo deuh ti chuan chu sa chu ding le ni mai tur hian a thom chu are zui le wanga tlanga ni herlia me ka Rampuia chu asilai hum nget sawin thom lo rik lam chu ending ngara vaibel beng khat zuk zo om vela chuan thomaron nei le ta si lampan chuan ari thazui buana karlawa chu sa chu mu thein aron langzui ta ngala zukchal ozo ngalo ni haulo mai le ramsia zo kani Rampuia chuan makti tak khian alo en renga adu ang thala aron kal nai nu chuan a ding chata ma se adu na lai taka ka arem si lo adu na zone a fai lai china chuan aron kal pheile a ading zui le ta vung maya silam hoi chuan a hnar atum du ta
chuti lai tak chuan rampuia silai chu apuak zui thora ramsial pu aphu chiang kher mai azak do lai taka silai mu chu alut zoka phit dut dut pa in si thlang ruam lama chuan alim thatarum rum maya rampuia chuan ehe kaka fu lamem ni don re khatiang alian kha chu ka thel chi ni lo sin le ti in angai twa runau nawa silai mu te thun le te a phur lo tak chuan a thang te du atang chuan a chuk thlata a asaka chu chian nge adu a ramsial din na lai ni oma a hriat lam chu pan ta ngala a han thlen chuan thi sen lo bo that chu mu ngala atlan na lama han en le a thi sen chu a thlau thaze zel zula aka chel karing lo reng kaka chel karing lo reng ani ati sapa khwa thim zui roi chu ani maya zan thim hnuaya chui ai chuan khovar walin chui ta zokila thange ti in an buk lama pansan zui ta ngala buka thlen don chuan buk chu a han thlira a chian te chuan la ho lo ti sha takhian alo la thim thapa mei a han nun nga zung zunga buk ko ta chuan mei puya chep ngala zanja tur cho a chuang zui boka a min che pa chuan ma zwala chuan buka ron thleng ve chi a e khai kha choi lo chuang der to ni mo sakhi vel chu ka chang chuak na a sajuk lam thoma re riau mai ka ti ka tlom ngai lak lo a ka thurei develop male nang engei chan na lamte rin thanga hi lo la ho bik lo ani mo aron ti zom zata rampuia chuan ala ron thleng bik lo ani hi mo rin lo deuh main ramsial lian deuh mai aki pu akwal nalin azum thakher mai ka chang chuak lo maya a chaldar ka arem lo bok nen azak du a ka kap ta a atlan ta dai maya ka kap chel lo ti chu a thi tla atangin ka she thei maya khwa in min thim nana ni to mai si a kalo ho santarin hi ti in lo changa ma zwala chu alo phur kher maya ani mo chu zukchal aya lian asatui zo kan hon thei do na wa ang vele azak du ai ka chuan thuya kalbik lo ta pang rin thanga chu ron ho ve wat se o ti in rampuia chu apui ngal sok soka zanareya anril po cham dun to ngang mai an pum chu ari ruk ruk to a ma zwala chuan rin thanga em hi o lo ho ve to ma lom le nge nia thoma sianga thutui lak ro zok ni a hanti a rampuia chuan ani ngot mai alo kir ve mayang chu mo alo ti ve boka le hon hun om vela pu alo le talo chewa an ngai po thalo rum to ma zwala chuan kan thiana hi ka she chiang ve viau chuan ka sia a chan te ngal chang lo tak hian a khosangai lo sin mole to swal te hi atok nge nyanga kong te hi bo zok le o a han ti wanga rampuia chuan ani ngot mai keipo ka ngai to aru riau to mai tite tram hnem tal barin la zong turin chuak mai te ang ril tram chunga kan chua zongin tram chol po hlau ome a han ti a zanja chu tram dal tak meu an bar sok soka an chian parin thanga zong tur chuan an chuak ta ngala a korzo turnia asoya an lu chuan kor chu an zo thla a akal na hnu po an mungal maya an kal zela kordung chu azo zel ti sha takin a hnu an mutha zel boka an kal zela an malo ka chuan an chian pa kor tui ti chip che palo thloreng chu an muta phuta rampuia chuan tlan pa hian rina enge thilom zia ti ina pan ngala rin thanga bula thleng chu phuchiang kher mai an chian pa chu nunna nei to alo ti sha takhiana sop nu la thisen khar hi akai nuai boka aril te chu alo chuak nuanga chak ai hian an lo bom lai mai boka rampuia te chian dun chu an ril runa in an thin rim dun kher mai an chian pa ruang chu lui kama an zon chuak wata aril tlanuang te chu thei angin an bil luta alo chuak le zel mai boxi rampuia chuan akora phela rin thanga ril tlapur tuam nan chuan a mangta a engtia thinge ni angle sakei se ti donila ani mangsi lo ngal changte hian alo tai thlere mi don le ti in a bulvel chu an han en kwala lui kama chuan a silai lo tlabam chu an hmu a ramsial hnu alo phuter tur mai boka rampuia chuan
ramsial pirna ani nge maile alo bei thutani don hi asilai po met puak man lawania ti in a ha chang chu chhia rap rapa chang el na an sa ta munrem faila ya chuan an pha a rin thanga ruang chu an mutta a rampuia chuan ma zwala hna chuan Chhiarpa hei kan Chhiarpa chu kan chan ani ta der mai si a alung chhiat thlak tak zetani zwal ko turin tum bo zok zok kan kalangai dona idu zok han thlang ta che a han ti a ma zwala chu ngoi wangwanga a Chhiarpa ruang lo ompui ti se ama mai chuan a hlau ro boxi zwal kawin kal don se lama hlat ba ka a hlau ru tlat mai boxi enge mohiana thawa amana acham bok nen doi ni chu adu bi khau si lo ruang hi kalo ompuya nge nang zwal kawin han kal mai ta che ati ta shama rampuia chuan ole kan lo thleng har lawang ti le kal chu arwal ta ngala aman mo boka in thazau boka lui kam lungchunga chuan aper kai zungzunga bu ka thlen chuan an puan hlapken pakhat chu abata kholam panin akal zuinal nala kalpa chuan aram sial ka kha rin thanga ti tu kha niangem ti te chungai to a ni theina ring tlata rin thanga a Chhiarpa boral tamai chu mumang te po angrum hian a shehialani rampuia kalyam nu chuan ma zwala chuan a thingrote a foma luikama chuan a chem eng hlu a enge mongai to enaril ru chu awak thui hle maya a Chhiarpa chu angai to tak zetani chutia thil dang reng ngai to lawa angai to na akal din nglai chuan rin thanga room rin om tak hi asia a han en zoka ma se rin thanga chu om ngai na om reng boxi enge mohiana thawa aman thar le a mul thi chu ding sunga chuti na kalai chuan rin thanga chu he ha dap pa hian lo thu chuak law maya ma zwalanan muchia chu in sum man lek lo hian a che chuak thota rin thanga chuan a leite chu sei takhiana chua zul zula alu te chu khoi kwal vil vela a omdan ngai chuan a muthale ta thena ma zwala pu angai chungam vele ta dewa lungpui ngeng chuan thut muna siam rem sawa lau nai na man to a atha chu khur dur maya achurem fel or ti a chuan rin thanga ruang churap omzet thian aron nui chuak ta ora ma zwala hlawlu tuk chu thu sai loka han en le deka alu chu alo thlona alu bung chu lo nui war maya alu bung chuan ma zwala chu vom tamaya a hlawlu tuk chu rak tuara ni khoshelawin omzui ta ngala rin thanga buka an ngak rei bok nen an zon chung le arwang an da that chung te lo rei deuh nen rampuia an khwalu chuan kol a eng der to a mundanga kal lavin an ina alut masa a moipuia chu thil thlen dan zong a shil veka a koraha an unaw chuan midang an pun ngal ta zungzunga tlanga ni chuak siar ti a chuan tlangwa le pa ho te chu ruang la turin mi somnga lai an thok chuak ta a rampuia chuan ma ashwai zela ma zwala chu har hlola kola lo eng der to rin thanga chu a han en ngala an muddan ngai te chuan lo lamu boxi a han indap thata engma hliama nei lo makti tak hian angai to leta a munge boxi a thowa meite chu chem chale ta a Chhiarpa ruang chu hnai thangam ta ho lo maya thotle te chuan an ron bom chana thingzar te lam sei deuh hi la thote chu vai kyangam ve shama ruang la tur te chu lo thleng har ati tak zet to a thil ton chu soi chu achi nge ni ang ti te angai to neva soi chuak se adoi wanga an pu mai monianga ti in soi chhuari lo chu atum ta zoka zwal ko tura a local ta zok lo te chu a in chhir le no kher maya in chirin omzia reng anei to si lo an Chhiarpa ruang la en thangam der to si lo korwam ni inaron chun siara a Chhian te chu ron thleng har hi ati tak zet to a chang le adinga a thule a chu tiang reng chuan huna manga
Rampuia te po man mo taka kalan ni a kalpo an kal chaklang kher maya korwam chuan lut thader to a chutia Mazuala Naute-i chen lai chuan kornar lama chuan tong rinak nak chu sheta a thoveng hwaya zan lama thil ton ti chu soichwa kher lova zep sham shamatuma mei a chem te chu chom thale vela chuti lai chuan Rampuia chuan Mazual kan lo thlenge ilo thamo ti inaron awlang langa Mazuala chuan o kan tha in va lo thleng ma ve ti in lo om tak chuan a lo chhona Rampuia le midang an lo thlen chuan rin thanga zon na tur hlang an siam zui soka rin thanga an han mu chu an rilru an atlangin an laina tak zet thloma an thin rim tlang hle ani rin thanga lo lambun turam sial chu adam reng turani bik lo ti in an phun nang hloma a hnu chui zuya ka hlum ve wat chu an du a ma se wal upa te chuan Rampuia sial ka po hi alo ni theya ti in Rampuia sial ka hnu chui tur chu an in rat ngala Rampuia ram sial ka hnu chu an chui ta a kalna hnuwa chuan hairwa lavin thisen abone nuai zela chui po har lo pha hle ani lang an siam zo to a rin thanga ruang chu puanin uluk takin an tuama langa chuan an hlanga wal upa lian hle chuan kan chan pa ruang hi buk mun zol lama khanin zon chawila kan pasal tha te sahliam chui kan lo ngai chang phot ton nia a hanti a wal rual te chuan rin thanga ruang chu an zon ta ngala thui po an lakal man lo ti a chuan an chaklam kor ko wa chuan heta hiram sial chu thu tia awlang lang ri an sheta a walu palian hle chuan chu kan pasal thati aw thoma ni nge mai ruang hi chu buk kan thlen photanga kan la thahnem boka zampui nang ruang Zote han hola keile mi som velin ram sial chu kan lo han boy pui ve ange ruang ompui tur pahni inda ula kan la tlai chelo boka sial sachan turin in lo kal le don nia a hanti a ruang Zote chun kal ta ngala Rampuia chuan aram sial ka chu han bel chiang thata aki chu azum tha in a eng pupa achal to viau le ngala aki le alu vela chuan thisen alo la kai nuaya rin thanga thattu nge ani chu aring ngal mia maya o ka chian pa nuki chata kadu ai chuan lo thi mani thi si lo dam si lawa han chin chau phot che kawan chak em ati thop sata athin rim ril runa bok si chuan ram sial thi to hnu chu chempui phorin sat zui ta sia maya rin thanga thattu nge ani ti an chian hnu chuan wal rual te chu an thin rim tlang tak zeta churam sial chu an chia an lo bora alu antana sarthi na thlen tu sial sa chu an chan du talawa alu chu an la a an kal santa a rin thanga ruang chu kholam panin an zon ho a wal rual te chu ril runa lo reng an om lo an khotlang wal fel le tlom ngai an chan tamai chu an ui tak zetani khwa chu chonu thlang hera an luta mi pui chuan khoton tira an lo muaka chap thom chu ri chu a rin thanga ruang chu an inan thlen puita Rampuia chuan chanpa hei inin kan thleng to asin ti in amit tui chu khapper saka Mazuala po abang big lo rin thanga ruang chu lumen turin an buat saya athi atanga zan ni na turani wang chuan arim po achechan to a apumalo ke bok nen atak sa de pa chuan arim chhat lo nan mai pol vel sa ti chu anda a an lumen ta a zan lai ani to a rat pui chulung chi em hian ron chap chuak ta homa chulam chu an thlir thapa alom pa alo mangai em chu achan ta si aril runa lutuk chu in sum zo lavin tlang rel pa don zo lo apuak chuak ta phong maya a mangai chu cha khum ta roya nula tlangwal te chuan an laina tak zeta tu ma inan dem reng lo zai chu an chang zwal sawa mi thilumen tul nula le tlangwal te chu an zai tui chho ta hle maya khowar thlengin thiam takin an zai tlai war ta ani
rin thanga ruang chu rim chhia deuh to wangin an vui hma a an vui zo chuan rampuia le Mazuala chu rin thanga te in lama kal le in a tul ti in an buai ni leng zaka zan hun alo thlenga rampuia po khohar in kal turin ma taka achhuaka a hmangai ramdini te in lam chu pan naka ramdini te in a thlen chuan lu a handila ramdini chuan iwa ma velo lu dro khai alo ti thuaya ani po chu alo in pe diam to a khohar in lampan chuan an in zui chuak ta a kalkonga chuan enge mo an soi duna an lim dun viau mai shat lo karin khohar in chun thleng ta dera an lut ngala chu zan zet chu an kong toy an ti dun tak zetani khohar len pui tu te chun chin ta hloma riak tur tlangwal te chu an ron in pulut zui boka rampuia chuan ramdini chu thla ho le in kongan kallai chuan rampuia chuan dinpui minlo shithiam la ibula hian soidu kane yani ti in ramdini chu hanpot ding chota ramdini chuan urama thut thi o enge soidu chu han soi ta che ti in a hnai pa sala rampuia chuan a soidu chu soi zakle boxi englavania ti ngot chuan a changa ramdini chuan uram I englo chu enge nui pa deuh hian a han ti a zaksu soivek ro ka she chak to ania alo ti wata rampuia chuan I min hosu o a han ti le shama ramdini chuan holave enge soitur ka she chak to ania a thalam ni nge se pangchang o deuh tak chuan han ti na pa rampuia chuan ka chawzo rwal chu ini hau lova ke fasha ve mai hian ka phulo cheti po ka sha ka du zia che hi soilo theini in ka in she si lo min du ve mya lem min du ve lo chuan soi she lo la ila ka hian ka lo lut thuk lu tukang ti po ka hlaw hlel lave a han ti na pa ramdini chuan thutak fe hian uram fasha intima ta che tu po hi fasha kan ni theive ka sin min phulo na reng a omlo ka phulo zok hlia chi asin ke po in ka du lu tuk che a han ti no na pa ramdini na du ve ti a sha chuan rampuia chu lom tak zeta alom na chuan wana tong hial ta ve angle rampuia chuan dinpui ga han lom tak em nanglo chu tu ma du le hmangai kala nei lawa sin a han ti le a ramdini chuan uram kalome ke po in ka hmangai che okhur derin alo ti ve a rampuia chuan kalom tak zetani ti pa in ramdini chu ko a ramdini chuan ke po kalome ti in rampuia oma chuan alo be thlapa in thalel takin an in ko avongwonga ramdini te in lampan chuan kut in sui rialin an kal le ta a an thlen chuan in mangtha in chunga lu thleng chuan a thira alu hnu chuan khohar in a riak turin a kal zui le ta ngala chu zan chu a sha thei tirata a hlimber chum malani hialani